clear tu te chi bai le vekule ka channelin community strike active lai pani anaya voi khat ka to pal hlau chuan a chemai don sia chu wangin thim lo chung chunga ka thon thu zia ka voi khat zia na le ngal le ka chun zom to hau lo chu ka ron chhiar mai ngai dona min hre thiam hrang turin in khoi na ka ron nge na a top thlenga min lo ngai thlak sak tur poin in khoi na ka ron dilani history ani lova siung tu na wak vel mai ani ti milo hriat sak bok donia ti dik lo tam tak po ka nei nge yang khongai in angai thlak da milo thiam sak mai donia pasal tra ta ya bung khat na ziek tu nuwa khol ring mi pa chu in mal beila chu rol thar tan chuan zam rum na thamani chiang alom aring in a fi fel fai fak maya chan le ta cha kom lo tak zet a soi tu chu hanen mai poin a chakang ti hi a riat lia mai a ban in vu fu zet mai le adar phar hlap mai a kong fek rat mai te chu mi chak pian ani tian hai big lo a chak mai ani lova an mi le sa te a soi sak dana a huisen tok ti po an mit ngei nan musi an pasal tha thang phunga chuan amirin tak pathum a tuk dol to wangin man tuma midang han san le ai chuan a silaya ka adop mai chu hadu ta zoka a kho sakdan enin mal le mala beila angam bok silo tlo malak chi ni na hre talo ani a silai chu choi kangin thala ta chun bonga chu a hnung lama chuna tu thlora ron thole tualin a om chu adom vonga a sira anu puilet reng chu enin hre tak chung chuan atlule ta thlor mai ani thang phunga chuan in thei fe in aron pana hadula chuan a han tlo a chun bonga chuan theilovin mi pa chuan khatiang in an tingai lo khuanun na rul le nge yang che a ham ti sapa a chat thlazui ta ni tual pui khotlang wal ho chuan chun bonga lu chu lain anu pui chu salan throya an kholam chu chak takin an pan pui ta chu tianga thil te nom takan ti wang chuan then khat chuan nuam lo ti viau ma se an pasal tha thang phunga thu chu an hil ngam der mai si lo thang phunga hi mi huai sen le chak ve tok tak chu ania a mai ro chu a ver ther na hi alar pui ma zo ka nei chun bonga chan chin chu alo hriat lok to wangin ani chiona beidu lo kha nia anau te lu hlo bel ai chuan ti in ka mai kha du jok po ani reng ani anau te hena chuan chun bonga nep zia le a be tla ka angai lo wanga ka pani thu chu a soi lur renga anau te chuan an oi lem lo na in an nial ngam lo thung tun malam poin soi sep kai deuh takin an kho thenom pasal thra alo ti hlum sak to bok ama in ngai dan ai chuan an khotlang wal te chuan an ngai sang lem lo ani amai ro chu an lal pain hadu sak ba ka an lal laka ain pha nuai thiam ema upa te chu atlon deuh renga wangin an kho chu ro rel na atlana mai jok ani kho chu an lu don chuan an mi le sa chun bonga na tha te pathum ruang nen chuan an bor khop mai chun bonga nu pui than rangi chau tak chu an nu kal dot boka atukhuma an vok na wangin than rangi chu a chau ema ei turero an petrain an lal salatan pe kan tumani satina mun kholama ave thung chuan an nu le pa te fe an la ho lo wangin taile rang mani chu an lungai khop maya leng len ara khuan po an la ron ho lo wang chuan tai chuan an au hna chuan lo omla kapute thanglu ta ka han hrilange ti in anau chu santani tai hi alaya ming chu rang chu na nia ma se ma hi no pante ta tranga tai lar mai ani wangin taya tia ko chu a hlo ma zok tai chu ram tang rul ni chol ve tan to in ama a thang duang chi alo ni ve bok nen a chakin na pa poina chung ru ve viu to amai ro chu ala no pan dewa wangin apa hian adim doi dewa ala chor wak du lo ani hemini po hian an lo lama na tho tu rom to meu lo awang le an bu sawa laka ven ani deuh mai awangin a hruai du ve talo kha hania thanglu ta chuan tiro taya thian paro to na va so mila midang ti buai loin izukal teng u tin banglaya ipte puile asilai chu laloka churul ngal tamai ti chuan mai cherte siamin an pathum chuan
chak takin mau mual lam chu han panta ni amun an zuthen chuan thanglu ta chu a han ding data taya nangkong thang mau khu pum som bor vel chu sat lok te a han tia nau pang thuoi ti taka taya po chuan a sat ve mai bok hari nang nge in a mak pa chu lubung in a lo let reng mai taya lo thlen ma a puna khu vat kha adu wanga taya po tir bo ani reng ani rau ton an en chuan than sang chun han zong vela asul nu om reng an mulo mitam tak ke hniak an mu wangin sala an hruai ni ngen ring ta taya lo let main chun bonga ruang chu an buai pui ta zok ani tayan aniang anga a mu chuan aril ruanat lutu kan hlau em atin ni taya ron thleng chuan apute dana tangin thilom dana man ngal maya ma se apa ruang chu an khu pui thlat mai chu en tumin abana apu thanglu ta chuan alo phal lo na in ena tum tlat thung puan chu hlemin apa ruang a han mu chu amit meng chu angai na tom lo khermai apa oma silai ka na amu nu zet phai chuan amit atanga mit tuilo nam chukin a kut chu a hum ruwa puan chuan khu le in thanglama hoi santa khuawang kal layang mai na re thapa chuta au pa ber ro to na chuan o thian khar kharin thanglut nang han zul ko mai la kele taya kan lo om don em niang a han tia ma se taya chuan ni lo ve ke no pang ber ka han zul ko ange ati thung apute chuan aril runat zia an hriat thiam puya wang chuan alom ril ruviu thung ani kholam pan chuan me chernen chuan a kal wanga akal konga chuan ain ngai tu na sakher mai tunge apa chu thatanga tunge anu chu robo tang le rual u jok te ti atangin an kho then om nen chuan ram chuana ain hau ngai ti chu hriain ma se chu ti in hau wang ringota apa an tha sak chu aring em silo tun malama tangin kho then om nen ain do ala thengai bok silo nen eng ti zia chu tiang chu thleng tamai nge niang o ati vonga eng po ni se apa tha tu chuan a phu tok chu a mu ve khopang hari li pui po voi sari leu kai ngai don ma sela a thil tum chu eng mai in a dal thei lowang ama hri tok lek chuan chia han chama anu po azong chu kanga ani na nge ya ruilet turani akal konga chuan ain seru na sain thin rim na le lungai na chuan a bul vel mup ani bermai chutiang han turatan chuan ala nawin chel tok lo po ain tivio mai karlowan kho chung chu thlengin an lal in chu panding ngal nal nala lal in han thlen chuan an lo re thiep to mai si kai tho a re ema wangin apu thanglu ta tein lam chu pan le ta zoka apu thanglu ta nu pui nen chuan an vakal thale ta zoka ni an lal riat pui na lo chuan eng ma ti an ngam der mai si lova sang mani chu apu te na chuan lo omin thilom zia chu a riat chuan a trap maya apu fa te chuan an theyang angin an lo nem hlom ve bok api nen chuan an lalpa hena eng ki ma han thlen phota an lalpa chuan tlang au ko turin lo tir vele ngal karlowa lalina chuan upate wal upate le tlang wal ho chu alo pung khom ngal thui mai lal le khon bol upate chuan rowan han rel zunga lo lama kal tur le anin lo sing sa tur chu an han ti fel ngal bok walupa thang lua ho chuan tlang fal than hem fe mai chu ruang la turin me cherne nan thok chu ngal thuya an kalia me chuan khuan masa ron khuang der to mai lal chuan au pa te chu muturin atir homa naktu khowara rogan reldonia tina tha lom atu khulo war chuan tlangwal ho thin rim na chu aso sang lai mai an pasal tha chuan vor chun bonga chuti ral kuta athi le anu pui salaman ani chu han hret hiam lo tak zeta amhuna zukal hoin nuan chuila chuan tual pui ho bak ni na lang silo tual pui chu be zui mai han rod rum mai ani than lai zo le nu chui zo chu in mu khomin lalin tualan pung khom tro maya lal leu pa te ro rel chu an ngai chang ta thup mai le tual pui khuwa hi in zanga ve lai ni in ami pui shima po shatina mun chuan zat lo takan nia satina mun ero in zathum error chawan ni
chiu wang te po chu ni ma na tuol pui khu chuan an zuam viu renga engemaw in ti thiam lo ni khuwa po an tham lo zia hi an lan tir fo thin renga ni ma se tun trum chu satina mun thalai an lungoi lo tak zet tlem jok ma se an ma ni le dona tam chu be an poi ti to reng lo mi pathin rim chu ein nge dang zo rengang ni mi pa vek lo chuan satina mun lalpa lal zai dam le zai zap thiam tak mai lal zula chu no pa te ho le an valu pa thang lua le pasal tha sang huna te chu ko khom thuin ro rel chuan tran ta lalpa lal zula chu lo ding in hei ko pa te le khotla mi poimo te u kan bo ruak chu heti ani ta sia eng tiap malak zel tur nge moniang le ti in ngai dan hriat ka du ani a han ti chara chuta upathasi ma chu lo ding chuakin lalpa ding mewin thu kan soi teang kan pasal tha chun bonga an tha chan chu eng po ni se kan ram wal chu ron che ani wangin kan thiam lo na om thei lo hrim hrim a chu wangin palai ti rila chuta min lo chan da na tang chuan leido nei mai po kan hnial lo mai ani ang chu atlem jok ma ni la kan tlom jok reng na chan tur omin ka hrelo pasal tha sang nu na zara silai la funga mo zat kan nei bel le to boga chakai po akoto pa chion alo trang ve thin bokalom le hetia min nu thuri zoom ringot hi zong atlom thak ve bok e mai ma ni lu sei pui ma ni se tor ringot chu tumbi galo te ang a ham tia pasal tha sang nu na po chion nang ni kan lal le upa ten in do win ti po in do tur chuan kan in pe reng ania amai ro chu kan lu sei pui te han be ringot chu a kong kal lo riwa hriat na kanaya kan thla te zel poin min dem palang e chu wangin palayan lo kal ngai changila thla liama an lo kal lo ari chuan ngen mu kan palai tir mai ni ang chu ati sual tu ni lo jok va palai thu amin ka hrelo alo ti bung ve hmut mai chita lalpa chuan heti kan ni tak sia chuan palai kal chu an ron ti tur ni om tak chuan ilom an tlang ron bo laya lom masa jok kan ni bok nen azai zap tu zoka tran reng po min musit mai do ne than rang chu zaom viu ma se lalkuta chuan a hreom lutuk em lowang chu mole chu wangin thla de le ma a palayan local lo chuan than rang ilak chu dan chu kan langai tu ni do ne enge chu in ngai dan midang ho kha na han ti chuan midang po chuan an rem ti thu an lo soi ve clear a chuta eng po ni se kota mi pui min ngak thup to sia kan thu an ngak le lu tu ka nge i wa hril teng u khai ti le thorula au pa te po chuan an jing hal bok lalpa le u pa te chu po na lo chuakin an lalpa chuan heti hian thu ron soita ka khua le tui zong te u kan chiat to chung chang chi kan hreveka kan lunga oi lova na kan ti in phu balak ngei po kan du keini satina mun mi te hian leido nei kan du lova ma se min do tu te chu do let kan poi ti hek lo voin ni atranga thladet le ma a ngai dam di la palayan lo kal lo ani chuan tual pui la ka in do ka puanga tlangwal tlom ngai le pa la thalai de zong in voina train ralven buk sak le khan rem chang lai hung na kan thokang upathasi man ralven buk sak en pui se valupa ten lo pui ro se kan ral be dan tur le kan ru man na chu kam pasal tha te ho kuta ka dae chu thu a sei zo chu tlangwal ho chu an ho ta dur mai thi sen na luang ngai do ni na lang nu ho point silai zen siam na tur an ngai tu supa an in nuai kel pui rian mun ngai mai chu rit khomin an teng khanga khom ma hol ne an so chil boka mi pa ho lain an man ruan tuai hriam sau bok ti chuan a tu te mai po chuan in do chuan ta tluk mai ani nau pang in fiam reng po chuan in do chung chang reng dan soya kholai ti a po thil dang reng a leng to lo an ri dang nge chuan tual pui kholama tang chuan palai reng an lo kal lova lal zulang ai dan ni ta hek lo le au pa te nen chuan rol rala pasal tha te tir chu an ti tlu ta ni valupa thang lua le pasal tha sang nu na chu
an pui pa pe ber ni in an ning rem ru na nuya chuan ra rel chuan han tran ta an ma ni ai tam jok be tur an ni wangin an fim khur hle maya a be masatu an ni lo chuan an chan chiat tur zia po an hre chiang na roe ti chuan orol rala che turin siamin a bak zongin khochung uluk taka ven ria rol rala che te din mun azira a huwa an khorun chu an ti tu ta ne ti chuan orol rala che tur chuan pasal tha sang nu na le tlangwal som thum rual chu a han thlang chu masate te a chung ho chu atu tlai khothim main an khot nuai lui pui kam hridai kon an tia chuan in nga khom turin thuan ti tu ta ne khochung en thatu anom theya wangin a hlomin an chiok ngam lowa a hrante te akal turin thuan ti tluta taya chu alana upangin ral be rual ani lo ma se adil na sat ema wangin an rongbol sak tur le buk veng tuatan pasal tha sang nu na chuan a hroi ve hlawa ama po alom ve le nge apa phuba chu lak nge du tlatani apa chem thi san chu ati hriam sau sawa apa silai ro mel mai na lak dai wangin silai nei ve don talawani apa fe chu keng bokin naupang te mani se apum rual yani na hui sen boka aphu balak chak na chuan poisak ane tir lo bok nen ato akhir ve viwang le tual pui kho chuan lu chu thang phunga chu a hoi sang kher mai khol kai pasal tha chun bonga lu a hon thea chu baga anu pui salaman thei bok lalina chuan lal le kon bolu pa te chuan pasal tharam mu te chu an lo muak nge ya thang phunga chuan chun bonga an tha dan te chu phuah chop deuh takin han soya holsam taka aka thluk dan te soin an soyang idea alo nep thu te chu a han soi vela lal le upa te chuan mel takin alo en trap mai ti chuan zu te zu pa chuan an ti ta hlomani an lal pa chu ronding chukin heile satina mun pasal thalu chuan ka khuaron deng tangai chuan ya ka pasal tharam mu te ka chu le mai chu chuti role ro chuan eng tin nge an ron chan le ton kan hrelowa arang lama palai tir emo vabe emo train ka hriani enge ka khon bol upa te khan in ngai dan reng le a han tia ti chuan an ngai dan te a han soinak nak hloma an ma ni aya khote zok le mi hring tlem zok chitakara an pasal tha chuan vor an tha sak to le khal chu an zoom ngang ani ang chu tun tu ta chuan an lo in rin man an hlawa wangin thade tira be an rela in buat saida hun nei lem lova be ngot chu an pasal tha te po chuan an ril rem zong alo ni bik lem lo ti chuan thla de ya thladet vele ya ral be tura in ring tual pui pasal tha te chu satina mun kho be ya hal hal tur le nu naw salamana an sial te koi vek tur chuan in buat saita mup mai le tual pui khot lang wal ho zong kal chu thain an hrelowa an tlang wal chak le thazual mi som sari zet mai thlang chukin thang phunga ho chuan satina mun va be turin an tir chu ve ta ne thang phunga chuan satina mun chu holsam te lak thei mai a angaya ma se hetiang bo ruk a han ton ta ka chuan an lo in rin ngai po ringa chu wangin kho chung chu uluk taka en thlaka zan lama kho chung be mai chu atum dan ani ma se an lampanin tlangwal hui sen rual somthum zet mai chu haron kalve mek ti a hrebik silo chuti khodai laman pandam lai chuan an khot sak lam tlang atang chuan sang nu na le a throi pakhat chuan aron chu za chu han lo chhiar ngawa an kaliam nu chuan an ni po an thian te om na lam pan chuan an in thiar film zui ve ngal ta ne an malama eng nge lo muk don ti hre hak lovin phur tak le thatho tak mai chuan satina mun lam chu panin an zui koi dama an bei tur te chu in za thum vel le khuwa pasal thati thampo nei to lo le ngal an ni in an hu phur lo kher mai an lak nuwa silai le sal sial le ra lak sum hanin sem vel chu an chak to hle bok zoi muang in an kalanga nak tu zinga khochung en thlain zana chuan an be thei toang ti ril rupuin
man molo tak chuan a in zui koi ta dam dama sang nu na le anau shui chu man mo takin an buk laman le ta an buk an thlen chuan an thian te chu ko khom sok sokin eng tia han ti tur nge an rel ngal thui mai ti chuan sang nu na du danangin zanina an ria buka an mulai va be mai chu han ti tu ta ni an kal lai lo lambun chu du te ma se an niaya an tamawangin chet sul thei tak turani si chu ba kan melma te chuan zanina kho chungan be ngal mai an ring bik lo ani ti chuan an melma te om dan en thla turin mi panga chuan in tira khoi hmuna ange an ria ti hriat chu an tumber turani an ria buga an muthil hlana ka chiama an ka hlum bang chempui le fe ne na be chu an tum dan ani ta thang phunga le a ho te chuan satina mun khon nuai luipui chu ron thlengin luipui chu an dai kaya ti chuan satina mun ram chunga chuan an lut tran ta ni luikama chuan zanin ria atu zinga khochung en thatu tir chu thang phunga chuan aril ruk ti chuan luikama chuan ria bu kan siula fawang ani awangin ruatu ya be sei om lem lo buk pa ngai po salem lovin an riana mun tur chuan ti faya ral venge ro an da uluk le thung chote anei kham chuan khochuan hlat vak lo awangin thom nei taman du lova ti chuan a then in thiarin a then chu an thu zal hal thui hlom mai ani ral veng turero pali panga lai in da in mei pui po liam thamin an chep du lo ha chan chu mel maram chunga anom to miu wang ani an mani ai tlem zok mani se basanga ngot mai chu thang phunga chu dan ani tlat lo satina mun en thlatu mi panga zinga pathum chu an buk lama chuan ron let thuin chanchin chu an ho tu pan ron thrila ti chuan an siam ta sang mai an ni hi luipui dai kai to an ni awangin melma va be tur chuan let le a luipui dai kai vele angai don si a dai dul deuh lai le kaina ol sam lai chu zongin chulai hmuna la chuan melma te han ri abok si awangin chaklam di mun kaya chuan an chu angai don tlat mai chuti ani chuan man mo taka han che tangai ani silai ne na hleu kai tum chu then khat ta na har sadon tlat mai si ti chuan di mun kaya chuan an thian te pani chuan an lo nga ka an melma te chuan cho an ei to thu le mut zayan rel tan an rin thu an lo soya an du anga en thla na hun an nei tam lo wang chuan sang nu na chu haril ru bui dewa heng po ni se an be lo chuan an khua an be dong tho sia thi le thi tia be tho mai chu aril ruk ta anau ten he na ero aril ru dik tak ero a soi lem lo ti chuan sang nu na chuan a ho ten he na chuan an ni aya tam be tur an ni awanga phim khur tur le lau chuang lo turin a cha hloma ke in thal ka thla ma saberanga ti chuan tumbik nei in kap turani a ham tia ti chuan ral be tur chuan an chuk ta sanga taya po silai nei lo ma se silayan ka zo velea melma pom chil tur chuan a in ring veran mai apa thata anu sala hrui tu te chu a hlau turani lo kum lama lau palo ma se apum rualiana thahruya tlangwal tam tak chu a khum ve to thobok adu to ka achetlalai hi achunte tak ngel point an la mubi klat lova ma se chun bunga fapa ani tlat anep thebik mol lawani ama aralan oma tunge ani chi chu hriat done a thian te silai ka arik ngai chang chung chuan mel mari abu chak loka chuan a thu ve tarana ral veng ve chu an ka thluk lo chuan a fe chuan a kho zo tang tin ril ru lo siam silaya chu man chuan a poi don sia luikam nung cha chu an ram no wa fawang chawani awangin tuipo atama aluang ri po ring phian mai mihring kalvel ri po hriat har tak turani ral veng tu te po thom hremi aloin anom ni na lang silai chu arita dur mai le chuta le kiltin mai atang chuan arita zoi mai silai rikara ma ang na tur te ri thom lo ria luidung chu a khogin a khok rum mai ani silai muthun man ni to bi khek lo le satina mun tlangwal te chuan silai muden bak lo tho te chu fein a han khoji or maya
kiltin maya na tur teri ari sup mai ni ma sila tamzo na na chu ral be tur lo tho tok omin kil khata in hor khoma an la tang thei vio mai silaya rik chuan tai chuan ral veng chu en vata an lo kap mi lo mai a fe chuan a han kho zota a ngo a chuan a tlang zot mai ani chupa chuleya chuan tluin a tal khur ngal chor mai ti chuan silai chu lak sakin mel mari na lam chu tin thuaya pakhat lo tho mek chu a sai thlu topa a hnung lama thin te po chuan ron bo phein mel ma mulai chu an vasat hlum ta mi mai le mel mala tam ho chu kil khata in hor khomin som ni mo vel lai chuan lani silai la hum fur bok satina mun tlang wal ho po chuan bo zu ngam bik to hek lo le tai chu sang nu na hnung lama tang chuan aron lim phei pu ta ama tual pui tlang wal pa hi chu pan phein pakhat chu a chem pui chuan abana sa chok jok mai a pakhat jok chon tha chu an hloi zui le ngal sat boka na tuar te rong chuan chu lui dung chu a khok rum reng mai marim hing chal pasal tho rol nan then khat tlangwal mani pa te hing chal thom alori no boka chu lui ruama chuan pasal tra mani kho chan nana nun hlan tu te thi sen chu awaluang nem te lu lem tu pa emo tu u emo tu naw emo tu duat lai an nei chun po ni nge yang le chan le wang om lovin aluang lo ve an mangai an ram le khotlang ta na ni anin ring lo lai be an ni boka tual pui tlang wal chu an tlom chu ani ti tamai then khatero lui pui a ziong lutin ral le lam ka en om nual thung ti chion la dam chun som vel chuan chempuan hum ran maya a koto pa an tang ko vetlar mai chuti maya in pek chu an tum lo thung sang nu na chuan nunin du chuan in pe thayang kan hual vek to chu a han ti lar lara nima silan zinga palian deuh ber chuan kan thi le kan thi vekang ati thung sang nu na chilo pen chuakin in ngamani chuan mal le malin le a han tia pasal tha sang nu na palian lem lo mani to ka khat ve tok tak mai chu aron ding te teu mai le tual pui tlang wal a palian ber mai chuan alo hlau lo na samai i du te chuan la ya ti maya aron zong chu ve hal bok ti chuan midang chuan tol kiang ta dial mai le tual pui tlang wal chuan a ma pa upalam deu a chip zial po var deu vu to a ma ai te zog le hal chu a hlau lo mel kher mai ti chuan le a hanin ve the na anin sa ta chor mai le tual pui tlang wal chu a sa ana kher maya an chem ve chu a tek sok mai sang nu na me po a petek dor maya ma se sang nu na ni tlat avoi ni na tur chuan a hin pan le ta thema tual pui tlang wal chuan arin ain a be chu a chak hle ti a thiam ve ta khatianga a sa to kha chuan tu pa ma hian an dollar ring ngai lo ani si a phim khur le zul sota sang nu na chuan uluk taka ve phein tual pui pa in aron zuan lai tak chuan a chem chu lek niam thutin a han chho sa ta hek maya tual pui tlang wal chu a bana bung ta mok mai chu ta in her pa in a chem phong chuan chu pa peka tak mai chuan a han khong le ta bur maya tual pui tlang wal chu a thal chiang kher mai le a bana tanga thi sen chik puat chung chuan a tal khur ta chor mai thang phunga chuan lui rala tang chuan hu hluam chungin anaw te tlom lai chu aron thlir le drama atum lo dan takan om taka wanga zak tak le ril runa tak chung chuan an kholam pan mai chu ril ruk ta ni khati silai han ri khan an thorul suwa anaw te tlu chuan ne katin luilama chuan a petek tlu thadaya ti chuan a van ne siamin an ram lam waw kama in man kai ram khani atan le chu ti chi ni na hresilo chu ba kan mel ma te kuta vain bar ringo chu adu big silo ani a minga pasal train ti ve si tlan chia tangai tamai chu aril rutina tu tak po ari bok sang nu na chuan tunge langam a han tilar lara a trong dana nuama ti po hai rul ani lo chu pasal thalaka chuan tual pui tlang wal ho chu dol zorin nan zor ta ni ber mai ti chuan sang hu na chuan chun bong anu pui than sang thleng na turin pahni chu sala hroi ho turatia a bak zongero an kholama zual ko turin a tir ho thung
then khat chuan an hmel ma tlan chia zui chu an du viu na in mi thi panga boi pui tur an nei ve tho wang le an salman le an ral thuam an man te chu boi pui angai dona wangin sang hu na chu na rem tilawa an thian te ruang boi pui le silai an man boi pui tur po chuan an boi tok viu tho mai ti chuan an kholam hona an chan chin an lal le upa te hril vat ngak lel tak chung chuan an ho ta hloma ma se pasal tha sang nu na le a ho te pathum chu mel malo erlet lo vek turin an toy khomwang thung khu an thlen chuan kho chung chu lim thomin a khat ane ringota an lalpa lal zula po alo lom vur vur kher mai au pa te ren chuan pasal tharam chuk te chilo muakin zule sa nen ano hrai pura amai ro chu mi panga an chan ve tho wangin an hlimero akal akim lo deuh thung tin an malama ein nge lo muakang ti po an hrelem lo bok nen an phim khurnai ro an ban san na rem lem lo wang le taya po a hlim hle mai tuna chuan apa silai mulo ma se an lalpain a silai man chu a pek mio wang chuan silai nein pasal that nung a zui ve thei tawng chu atlem jok mari se an pasal tha rang nu na fin zara shatina mun lam chu chak zoka an tang tatlat maya a mai ro chu tual pui kholama ram mu ve lo midang ho ril ru chu adam mol lo a thei anga in pun khoma phubalak nge chu an tum ru kher mai chu shatina mun lam poin an hai bik lo ti chuan bo ru ral muang om thei ta lo chu tu mai po chu an ral tri em loma bu lu chu alo hun cho bok nen a tu ate ma chu in bei zai reng an rel man bik lo ani ti chuan in bei lem si lo ral mu lo tak chuan hunan hang hloma bu seng zo chuan tual pui lama tangin palayan lo kala salman in thleng an ron nge lo ni ti chuan salman chuan in thleng ta a an silai le ral thum manero chu an in thleng lo thung ole khati chin kha pasal thar taya then khat na kan chhiar thei chin chu halo ni ta soitawangin ka thawnthu phu masak berania adik lo lai le fel hel lai po atam hleang tin chhiar dana thluk dik lo te po ka nei tawin rinom khang te kha comment lama po miron sil ve ula halo mom kopin karing arem vele then bung ni na ron ti chu le ka tum do nia ha top thleng ai lo ngai thla ka wangin kalom em